Fai bar kan ti china chen khat ten fai sa an ti boka kung hi sang thalut tuka chuan athara har bok December thatop lama te a then te pe chu January thla vel ang te hian a thlati tir lama a seng theita kang tihan nisa phawin kan lata nisa ka phawa chuan kanwai chil veka akor vel kha fai harin kan kang puak chek chek mai hei hi tum thang par ni hi amoi nia tum thang par tia thalak ang hian a lang moi lo zo ka ni a ka rep te pon sa sang sa chuma te kana te le a hlang pon ar tui nen te a tui tun man ka lo engai lawa tui re ul tuk kan ei ta ka chuan hei hi ompong par Leipui nei ve hi chuan thlai te hian mi hin ti hlim ve a ha thlakin thu du viau mai la vun te thu du to ma se thlai hian min ti hlim ompong par ni englo mo ka tia tir chuan biru le mo ka tia lo ni lo ompong a ei thei chi ni ta ompong hi a khalo ta chuan zua chan khan no fe a man thei bok ta no fe tan hian tha ka ti top mai lufa ready made an atiang ang ai hiang ka du zo bilhoi thar ni ku sang hi somni pathuma ka thar ni ve a chavere balla thur te hei balla thur te nia thlum thur sek ta a sei lo tai banria mizo balla an tiang deuh khan a lian le a sei zong vel chu tui ka ti khop mai ke chuan ka balla ngai na chi takani